Awle vawiinah hian kan Local Council Chairman zawm tak leh thawhpuite leh kan lal kan lal chhungkua chhungte atang te leh vawiina khawtlanga mi bik leh pawl pawimawh tak taka hruaitu local khawm zawng zawng te chibai kan buk ve leh cheu a, kan thupui kha kan ngaihthlak tak ang khan a sawi tur awm tak leh sawi thei tur awm tak tak pawh an tam zawk a, chutih rualin MPF a kan nihna hmangin sawi a ngai a ni mai a, nileng pawn sawi la sawi sen a ni dawn chuang lo a, chutih rualin vawiin atana ka inbuatsaihna ringawt pawh hi sawi vek lei thei a ni dawn lo a, chuvang chuan minute 15 bawr kan hruaituten hun min pek chhungah a tlangpui tak meuh vawiina kan hun hmanna atana tangkai tur nia kan hriat te kan han tarlang ang a, kan hriat theuh angin Durtlang khua leh Pu Lalemsuaka tih hi inzawm tlat a ni hrim hrim a, chumi ah chuan lehkhabu hrang hrang ah te, souvenir ah te, documentary ah te a kan hmuh fo leh kan hriat thil tam tak a awm a, amaherawh chu vawiin hi hun bik a nih avangin inhriat nawn tir lehna hun kha a tangkaina lai te pawh a ni awm e. Pu Suaka Suak Michhinga tih a hming pum a ni a, danglam nghal khawp mai a, Suak Michhinga nia kha M Suaka. Han nia, a mi chhing lai kha im a dah nge ni? Helai zawk hi chu heta tang pawh hian pa ropui tak a ni tih a chiang a. Tichuan, 1968 February thla a lo piangin 1981 ah kum 13 mi chauh a niin a nu leh a pa te hi hun inhnaih te te ah hripui hri avangin an boral san a. Chumi a nih vang chuan Pu Zapui Thanga Chawngthu Chaltlang lal ni mai tur heng hun lai Pu Thangphunga pa chuan Pu Suaka te unau chu a kil kawi ta a. Tichuan ani hi Pu Zapuithanga leh a fate hi vai ramah te pawh lo kal fo an nih thin avangin vai tawng te an lo thiam sa bawk a. Chutiang chuan Pu Suaka te unau leh a fate ho chu Changsil-ah vai tia thi ziak thenkhatah chuan sawrkhar a ti bawk a, belin a luhthlak pui ta a. Chumi ta tang chuan hei Vai tawng te an lo thiam bawk nen sawrkharah Pathianin a rawn chher chhuahna hmun tur zel te pawh a lo ni awm e. Sawrkharah hna pawimawh tak tak te pawh an rawn thawk chho ta zel a. Tin, Pu Thangphunga nen Mizo rama missionary lo kal hmasa lo kal hmasa ber te lo puitu an nih piah lamah Mizo tawng zirtirtu leh AOB siampuitu an ni a. Anni pahnih hi ziak leh chhiar thiam hmasa ber tia kan hriat tawh te kha an ni bawk a. Tichuan. Lusei Clark a thawh dawn hian Bawrhsap leh Mission Sap hiawin em suaka chu engtia koh tur nge ni ang an ti a, a hna avang khan Babu tih hi chu India hmarchhaka Bengali te nena inhnaih a ni si avangin upat vang ni lovin miza awm lantirna turin Pu i ti ang an ti ta a, heta tang hian Pu nihna an pek hmasak ber pawh a ni awm e. Chumi hnuah Mizaawm koh nan hman zui pawh a ni a, khang hun laia Mizorama zirna sang bera zirtirtute pawh zirtirtu mah ni se U Zawla, U Lawma, U Liana tia koh thin an ni a ni. Marawh chu Zoram buai hnu atang khan tlemin kan phal rai chhoh ta pu hi kan hmang nasa ta zawk niin a lang a ni. Tichuan. Heng hun lai chho tho hian Vanapa hova pasal tha ten Durai ram chhuak ang u an han tih thinna tui leh ngaw durpui dur tha tak mai leh chhum zingin a bawh fo na Aizawl hnaih te ah dur tlang hi a lo awm a. Tichuan Pu Em Suaka hova an luah chhoh hma kum 20 kal ta pawh khan 1986 khan dur tlang tlak lam vawng awn kawnah khuan in 50 lai dingin Durtlang ah hian khua lo ding tawh a, a hnuah pawh in 150 niin ral do theia an chhiar mi 110 leh silai 40, 120 leh silai 40 lai awmna Durtlang ah hian 1990 ah bawr velah lo awm chho tawh bawk a. Tichuan Pu Suaka'n a rawn din Durtlang a din a nih rualin Durtlang khua a din thar leh a nihna chin te pawh awm ang chu. Hemia a tawngkam mawi tak ama tawngkam ngeia an ziah chhuah nei kan chhiar chhuak lawk ang e. Kum 1906 kha siram harhna an zuk chaw thuah an zuk chaw chhuah hnuah kei pawhin an kei pawhin Pathian thu ka lo beisei ve tan a. Chutih lai chuan tuna veng hlui Rahsi veng. Niin keimah hovin kan awm a, biakin chhe te ah mi tlem te chauh kan inkhawm thin a, ka rilruah khawi lai emaw a huhova Pathian thu awi ho awm khawm ta ila, zu in te bang vek sela, Lal Isua leh a dan hi lo sang ber sela tiin hmun danga Pathian thu awi tih duhdah leh deuh sawh te chu ka lo lainat ta em em a, heng ka thu ka ngaihtuah hian Rohrenga ram chhung Durtlang ramah hian Lo awm thei ta ila tih chu ka chak em em a, Pathian hnenah pawh ka dil thin a ni. Nikhat chu Nilaini October ni 30 sangkhat pasarihah Thangpui Chhinga nen Zokhawsanga Rohrenga hnenah Durtlang ram dil turin kan va kal a, Durtlang chhuah lam ram sechal pek tiamin ani chuan a lo remti ta mai a, Lawm takin Pathian hnenah lawmthu sawi chungin kan hawng ta a. Hemi zan inkhawmah hian pitar te te kalkhawm te chuan hla number 24 na boral te chhandam ru tih thum fe hian an sa a. Daivunga chuan chanchin tha Johana ziak bung sarih chang 37 tanga thum kua hi a la han chhiar bawk a. An hlim fe a, an thurual zia leh an lawm zia leh an pumkhat zia te chu Durtlanga Kohhran a hlira han awm hun tur chu nasa takin min ti chak zual tir em em a ni tiin ama ziak an dah chhuahna a awm a ni. Chutiang chuan Durtlang khua dinin mi chhungkaw sawmin 1907 December ni 15 ah rawn awm tan a, min belh chho zel a, mi hnawksak leh Zu ruih te khatiang duh lo mi a nih avangin dan a siam a, tarik ni 14 thla 12 1909 ah zu khapna dan a lo siam der tawh a. Tin, Durtlang khaw tana dan fel tak a siam tam tak zingah Durtlang khaw mi ni tur chuan mi dawng dah zu leh rukru mahni thu chauh hmang mi mi kawm leh kutkem nei an ni tur a ni lo. In bul huan an siam tur a ni. Awm thar te chu awm hmasa te rem tihna lo chuan an awm thei lo vang, a ti ni. Helai tang ringawt pawh hianin a duhtui zia leh a taimak zia a chiang hle mai a. Tichuan, nupa tuak tharin a Durtlang khua pem an dilna lehkha a chhannaah chuan, Ka nau, Durtlanga awm ten dan eng eng emaw kan nei a, i u te zawt lang an hrilh ang che. Chung chung dan chu i nupui nen in ngai thei dawn emaw hriat a ngai ang. Tin, Durtlang khua chu a pumin Lal Isua kan hlan. Ama duhdanin leilung zawng zawng hmang sela, mi zawng zawng Lalpa rawngbawltu leh a ropui nan ni sela, Lalpa thlarau kalh reng reng awm suh sela, Setana hlat taka um mang ila, Beram no leh a kraws lar berin sang ber sela kan ti, tiin a chhang let a ni. Leilung zawng zawng Ama ta Durtlang a lo hlan tawh. Chumi enkawltu zel chu kan ni a. Chutiangah chuan tuna kan dinhmunah pawh hian kan leilungte keimahni mamawh piah lamah hian sumdawn nana hralh tura kan beih nasat dan te ngaihtuah te phei chuan a hlan dan ngaihtuah te nen pawh a la inmil zel em tih te rilruah thil thui tam thil tam tak a ngaihtuah thei a ni. Tichuan amah roreltu Tha a nihna chu thil chhinchhiah mi a nihna hi a ni. A hun leh khawtlang dinhmunah a thil chhinchhiah zawng zawng hi a boral pui ve lo a, ama awm tawh loh hnuah pawh a la nung reng dawn a ni. Chutianga record lo nei tha chu a ni a, chu chu hruaitu tha a nihna, a hnu thlengah hruaitu ropui a nihna rawn lanna a ni. Tarik ni ruk June 1926 a diary-ah chuan Hospital ram Pudia Sandia Sap dilna Bawrhsap dilpuina ka dawn thu te, a tawpah Derhken tlang chhip ram a pek thu te a ziak bawk a. Tin, tarik ni ruk, November 1926 ah Pudia Rev. FJ Sandy chu zing dar sarih leh chanve a thi a, kan buai nileng tlai lamah Aizawl sap zawng zawng an lo chho a, anni nen kan vui chapel sirah tiin a lo ziak bawk a. Hengte hi mi ropui leh mi ngaihhlut awm te a chawimawi thiam hle. Chapel sir a tih chu Durtlang biakin sir a sawina ni awm e. Chutiang chuan tarik ni 18 thlaruk 1918 a French ram rawn kal hawng zawng zawng te Durtlanga an lo hmuah lunglei mi zanga rual te khatiang zelin Aizawl mi te khang zawng zawng te pawh a lo chhinchhiah vek a, chu chu tuna sawrkhar tan pawh tangkai a lo ni ta a ni. Tin, Pu Daka Doctor John Williams Tarik ni 22 thla hnih 1928 ah Durtlang Melrukah ropui takin an lo hmuak a, zanah biakin ah a lawmna inkhawmah. Hospital lianpui kan siam anga kan hlawhtlin theih ngei nan nasa takin tawngtai rawh u, tiin hemi zana a thusawi te a lo la chhinchhiah a. Tin, khawtlang rorelnaah a tangkai thalai ten tangkai a ni tih hriain YLA thalai a rawn din pawh khan a lo ngaihven ber te zinga mi niin Mizorama a pahnihna ni turin ama hovin Tuna yma ni ta pawh hi din a ni zui ta a ni. Tin, Pathian thu zir nasa a nih hi khaw roreltu a nihna a, a hlawhtlinna a ni. Pathian thu awi a ni mai lo a, zir nasa a, a diary-a a lannaah ni hrang hrangah hian Doctrine exam te, Reformation te, Theological exam te, Ephesi leh Philippi, Pastoral Theology leh Bible hriatna naran tih te a lo exam a, a lo zir nasa hle a. Chu mai ni lo a harhna chang Thu te a ziak pawimawh a, bei hram pawl ti a Aizawl hmun hrang hranga an tlawh kual nasat zia te, tin, mi bik leh mi chungnung bik Pathian ruat a nih zia a lang chianna chu Sanga zakua 30 velah Mizoram dinhmunah sum kan nei lovin lak luhna a awm lo, tun hun atanga ngaihtuah letin hriat thiam theih pawh a ni lo. Buh leh bal kan thar chuan kan thar chhuah chuan a bak Beisei tur engmah hi awm ngai lo. Kum khat atana lei man cheng hnih kha chhung tin te phur rit a ni a, khawl ngah zo kha an awm meuh lo a ni. Assam Rifle leh Police, Assam Police ni turin mi pangngai chung lam nih a ngaih avangin tlangval, Durtlang tlangval insawi eng thawlna ber chu Burma sipai a tan te a ni. Chung hun harsa tak karah chuan lal fing tak a nihna chu ti hian ro a rel ta a, kan ram lui dung lawng leh mau puma Bungraw tawlh theihna zawng zawngah hian huan kan siam tur a ni. Serthlum, chhawhchhi, la, hmarcha, mai tih ang te vai ramah a hralh thei avangin i uar ang u. A man chu kan insem ang a, chhung tin inchhiah cheng hnih hi harsa lutuk loin kan pe thei mahna tiin a lo ziak a. Chu chu khawtlang rorelnaah Mi hnuai hnung zawk te dinhmun a ngaihtuah nasa hle a, chung ho tanpui tur chuan thawhkhawm a pek pawh chutiang zel chu a hun lai pawh a lo ngaihtuah ber a nih vangin Lal ropui, roreltu ropui a nihna a ni. Tichuan, Model Village kan kalpui tawh a, tunah hian hei kan sawi uar hle a, ani hian a lo kalpui thui hle a, a lo advance hle a, mitin zawm turin dan te a siam a, ran khuahkhirhna te, huan thlai thar tangkaina te amah ngeiin a zirtir bawk a, a thawk bawk a. Sangha zakua 30 chhoah Durtlangah tomato an ṭam zik hlum par bawr, motor bean tih vel leh thil dang tam tak te chin an uar ta hle a ni. Dalim a hmin ngat phei chu a sawr a, Saidai umah a dah a, hmeichhe nau nei chak vak lo te tan damdawi atan a ṭha tih a hria a, a nau Dosat Thanga nen an sem ṭhin a, hei hi khaw dangah A tangkaina chin an hriat ve zel theihna turin zirtir hna pe bawk a, lei tha mamawh dan thlengin khaw dangah pawh zirtir a ni. Tin, RD Minister ropui ber te zinga mi a lo ni tih chianna chu Pu M. Suaka hi a hrana zirna nei si lovin Rural Development zirtirtu ropui tak a ni a, hei hi tun hma deuh hleka hemi kawnga zir zirtu leh zirna pe hoin Pu Suaka chanchin atanga an ngaihtuahin a hriatna lo san zia hi mak an ti zawk a ni. Mihring tana ei tur tha leh tha lo te, heng ho hi mahni in kan thar ngei tur a ni. Sum a chantir hi chuan a zui ve chauh a ni, a tiin mahni thar ngei ei in to delh kha. Tin, chu mai bakah a experiment siam nan kum 1960 khan tuna Durtlang Playground kan tih hmun saw Agriculture Demonstration Farm a siam a, alu te a ching nasa hle a, chutah chuan Fu atanga kurtai siam pawh a siam hmasa ber kan nih Durtlang atangin helai hmunah hian a ni a, an siam chhuak a. Heta thawktu labour kan tih midum Santal ho hi an tam avangin tun thlengin midum field, midum ram, midum lui, midum tuikhur tih hming te pawh lo pianna chhan te pawh a ni awm e. Tichuan vantlang inkhawm kalkhawmna tur hmun neih hi a lo Vision daih tawh khang hun lai khan kum 1938 khan YLA hruaitute chuan vantlang kalkhawmna tur in lian an awt a, hei hi Pu Suakan pawn a lo vei a nih vangin a phurpui hle a, Kohhran lam atangin duhna a lo awm bawk a, Pu Suakan Kristian taka lal a nih kum 25 na a lo nih bawk avangin a hriat reng nan Jubilee Hall an sa a, chumi chuma he lawmna leh chawimawina hunah hian a thusawi ngai miah loh a rawn sawi chhuak an ti a, chu chu, Ka khua te u, min chawimawi a maw? Tunge in mi chawimawi hi in hria em? Mi zawng zawng a rethei ber ka nih sin. Nangni zingah mahni nu thlan lai in awm ve ngai em? tiin ama nu hri in a nang a, an khua thalai zawng zawng an tlan chhe vek tawh a, chutah a nu boral si a, ama nu thlana laia a vui. Chutianga retheihna dinhmun atanga rethei bul tanin, rethei dinhmun hre chungin ro an rawn rel avangin Lal ropui ber te zingah Mizo ah phei chuan chhiar loh theih loh a ni ta a ni. A dam chhungah thil tawna an a sawi hmaih ngai miah lo an tih chu puan ka thui tih hi a ni ta a ni. Hei hi a kut themthiamna leh remhriatna tilangtu a ni a, hnathawk lovin hun a hmang ngai meuh lo tih a chiang khawp mai. A hun hnuhnungah a kum a lo upa a, lal hnathawh chhunzawm zel a tlin tawh lo tih a hriat avangin Tarik nikhat April Sanga zakua 44 khan Durtlang lal a nih chu a fapa Pu Chawngura hnenah a hlan ta a, hemi nu hian Kohhran ah theihtawp a chhuah zel chungin a lo chak lo tial tial a. Tarik ni 12, July 1953, Pathian ni chhun dar 10 khan a chhungte leh Kohhran leh khawtlang ten ui tak leh zah takin an thlah liam a, Kohhran ruahmanna in biakin sirah zalh a lo ni ta a ni. A hming leh a sul hnu te amah awm lo mah se, a vawn nun zel hi ṭhangthar ten kan tih tur a nih bakah hei hi min hnuchhiah te zing ami a ni. Chuvangin kan thinlungah Pu Em Suaka a lo nun reng theih nan kan hun hman turah pawh kan rilru a awm zel se tih hi ka sawi theih tawk rawh se.